Awle, ngaithlatu zawng zawng te chibei leh vek ule. Trap la beidawng suh. Part three na chhiarin i lo ngaithla ho leh ang u. Lal Isua nen ti a Puite chhungkua chuan hun an hman ve chinah chuan retheihna la kiang lo mah se Puii chu a hlim ve thei ta viau a. Mahse hun hi a kal ngaiin a kal reng si lo. Puii nun hlimna chuan eng chen tak daih ang maw? Tuk khat rama sikul bang chuan a nu hnenah, Ka nu, sikul ka kal peih tawh lo, ka bang dawn, a rawn ti hawng a. Puii chuan, Awhawhaw, tha takin lehkha i zir anga sawrkar hna te i thawh hunah kan nuam sa ve thei ang chu, tiin tumte a thlir takin ka lo thlir che asin. Chutiang ngawt tur a ni dawn em ni? a han ti a. Rama chuan, Ka peih tawh lo, ka tih chuan ka peih tawh lo a ni tawp mai, a han ti ram hmak a. Puii chu a rilru a va na em? Beiseina nena a lo thlir ve koh koh chu a thlawn a chang mai dawn ta em ni? Kan tan hian khua a var ve tak tak dawn lo a nia nga? Ti vawng vawng chung chuan, Ka zilhna che i pawm duh loh chuan a inchhir ber tur chu nangmah i ni tih inhre reng rawh aw, rilru na tak chung chuan Rama hnenah chuan a han ti a. Rama leh Buanga chu nu leh pakara sei lian lo fahrah hnun hmanga thang chho, zuzuar inchhunga sei lian tih taka zir chhuah tur thil tha an nei lem lo. Chu mai ni lovin an thianten an lo zir lo ve bawk nen ruih theih thil an tih ruk thin chu an nunah a lo lang chhuak tan a. Kum te lo vei leh meuh chuan Puite inchhung chu a buai zo leh ta. Sualna chuan an inchhung a luhkhung leh ta zawk si. Buanga leh Rama chu a innghahna tur nia ngaiin a lawm tawh tehlul nen ruihhlo ngai mai an ni tan der tawh chu a ni si a. Ni e, duh kan thlan sualna chuan keimahni min vulet fo va, kawng dik lo kan zawh chuan kan fate thlengin kawng dik lovah an kal phah fo thin si a. Mahse, nu beiseina erawh tih chima a awm meuh erawh chuan sawi thiam phak bak a ni. Pui rilru pawh a va na vawng vawng dawn tak em? Lo kal rawh, i duh tak tak a ni maw? Nauten min han cho ve chei chu le? Tiin Buanga chu a au loh loh a. Cho e, kan vawk te man, ka nu thingrem kar chhia a i lo ruk zawh vek avangin ka vaw thlu khawp ang che, tih pah chuan a nau Rama chuan thingfak chu a rawn vilik valh valh a. Chutah an nu Puii chuan, Awhawhaw, in va han zak lo dun tak em? Min ti mual po thin lutuk mai, duh tawk rawh u, tih pah chuan hmun phiah chuan a fate pahnih chu a rawn vaw zawt zawt a. Thenawm khawveng te an lo punkhawm tak tak takah chuan eng em thleng lo chuan an thelh dai thei ta hram a. Buaina a reh a, midang ho an ṭin hnu chuan Puii chuan a fate pahnih an ruih avanga thutthleng a thu buk lak lak te hnenah chuan, Mi hi in ti zak zo zai em mai, beisei taka thlir che u in patel lovin ka hmeithai pui che u a. Ka hmangaihna che u hi hetiang mai mai hian min chhang let dawn em ni? Inngaihtuah harh rawh u. Ka retheihpuina zawng zawng che u hi in hmusit zawk em ni? Tia hauvin thu tha tinreng chuan a zilh zui koh koh a. Chutah an lu chungah kut nghatin a tawngtai sak a. Chutih chhung zawng chu Rama leh Buanga chuan engmah an sawi lo. An sual zia an inhria a, a nu an tih retheih zia pawh an hria. Mahse, an thil tih lai ruihhlo chuan an duh lohna lamah a kaih tlat tawh si avangin sim erawh a har an ti mai zawk a ni. Thlasik rim a nam a, tlangsam par a vul leh ta chuk mai. Mitin mai te chu Lalpiang chibai buk turin an inbuatsaih leh luih luih tan tawh a. Krismas thawmhnaw mawi tur leh incheina tur te ngaihtuah a mitin te an buai luih luih lai chuan Pui rilru ah erawh a fanu duat Nawi ngaih a zual hle mai. Thinlai munu lunglen a kai tho. Tlaiah ni a tla a, tlai hun liamin zing khawvar eng mawi tak chu a lo her chhuak leh thin mah se, chu chuan a fanu a rawn her chhuahpui ngai tawh dawn si lo. Hlim taka miten hun an hman lai chuan khawhar takin a hun chu a hmang a, a fapate pahnih lah chu rilru natna siamtu leh zak taka awmtirtu mai an ni bawk si. Khua hi a va var lo thin tak em? Tichuan, a thiannu nen chuan Nawi thlan te chu an chei ve a. Krismas urlawk ni a ni a, Ramate pawh zan lama nula ar kan pui tur ngaihtuahin an buai hle mai a. Chu zan chu an theih ang hlimin hun chu hman an tum a ni. Buanga ve thung chuan nula lam a ngaihsak vak lo va, Zan inah kham khawp in tur engtin nge kan neih theih ang? ti reng rengin zan lama an zu in tur ngaihtuahin an thianza ho chuan an lo buai ve hle mai bawk a. Chu zan zet zawng min chhandamtu Lal Krista pianni hmange ti lo chuan a birthday neitu Lal Isua tel lova mahni hlimna tur leh nuam an tih theih ang bera hman tumin an lo nghakhlel ve em em mai zawng a ni tak si a. Zan a lo thleng ta. Nunsanga chuan tape a rawn khai chhuak a. Mau phelah chuan ever ready battery zawh te lem chuang ngei mai. Tam tawk ṭawn zawm chu a rawn kuah tel ṭa mai bawk a. Cassette reel hlumna tur hmawlhte chu a rawn pai ṭat bawk a. Zan rei hma a tuikang nghak tur chuan an chhuak ṭham ṭham a. Sakhi sih an thlen chuan an di te ṭheuh pawh an lo awm far tawh a. Mahni di te nena tuikang an han nghak chu tu dang an ngai bik lo a ni. Ral khatah chuan yma te pawn hnuchham tan carol neiin a hmahruaitute chuan Petromax pump chawp ngai chi ngei mai kha an zawn then loh lo va, mite tana malsawmna thlen ngei tumin khawvawt vin tuk hnuaiah chuan an theihna zawng zawngin an zai ve that that bawk a. Khata kha lo tlan lo man rawh tiin Nunsanga chu Pidar te in hnuaiah chuan a au loh lo a. Ka hmu lo, helamah a lo tlan lo aniang tiin Lalhmangaih chuan a lo chhawn loh loh bawk a. Chutah a inneitu Pidari lah chuan Tunge zan lai laiah in hnuaiah khan lut, tui ka rawn leih dawn che u, chhuak rang rawh u, tih pah chuan tui chu a han theh thawt a. Rama chuan, Ka pi, kan ar kan tur a chhuak palh alawm mawle, tiin a lo chhang thuai a. Pi Darit pawh chuan, E, a nih tak chu, zan lai laiah in ri ta rum rum sia, misual emaw ka ti che u alawm, a han ti a. Mahse, a pawi tur chu a pawi zo hman ta tho mai. In hnuai atanga Nunsang a lo chhuak chu huh hluam chungin a lo chhuak hnu hnu a, Thlasik khaw vawt nen a vawt lutuk a rawn ti chhuak boh boh a, an vai mai chuan an nui zo ta, an dem awm hran lo ve. Hlimlai par an tlan ve a ni. Hringnun zawng a rei lo em si a, hnim vawiin anga nung, a tuk a thuk a tuah leh mai tur ang chauh kan ni si. Chutah ar chu an han hual tha leh a, a tawpah chuan an man thei ta hram a. Chu mi zan chuan hlim takin Lalthianghlimi te inah chuan ar chu an kang a, tu dang an va ngai bik lo tak em. Hlimlai par chu an dite nen an chen a, zu leh sa nen a hun lai chuan a nuam ve em a tin a ni. Mahse he khawvel hmuh theih hmanga nun hlimna zawn hian hlimna tuantling a pek tak tak theih loh zia chu sawi loh, lungngaihna ruamah a hnuk lut zawk fo thin a ni tih hi an la hrechhawm ve dawn chauh chu a ni mai bawk si tak a. Zindar thum vel a ri tawh ang tihah chuan Rama chu a lo inhnem deuh a niang, bei chhut chhut chung chuan an in lam chu a pan char char a. An in kawt a thlen chuan a nun a lo la nghak reng a ni tih reng hre hauh lovin a nu kai tho hreh vawt ti bawk si chuan an vawk inah chuan lut in tah chuan a riak ta ngawt a. Ni e, Pui la muhil thei lo pawh hi a awm lo lo ve. Nu te thinlungah hi chuan kan hmangaih kan fate kan kianga an awm loh hi chuan khawnge a awm ang, tunah hian enge a tih ang, eng harsatna nge a tawh ang, Khawilaiah emaw tawhsual te hi a lo tawk reng mai lo maw? tih te ngaihtuah reng rengin rilru in hmun tin kil tin a dap kual a. An faten chung chu ngaihtuahpui ve lo mah se, zan an lo haw tlai phei chuan mut mu tuah mai a har thin reng a ni. Rama pawh a han harh meuh chuan khua a lo eng uar tawh a. Vawk in atang chuan chhuakin inthiam lo tak leh inthlahrung tak chungin an in chu a pan chat chat a. Kawngka chu a lo inhawng tlat mai. Mak ti tak chung chuan inchhungah chuan a lut a. Chutah, thuthlenga a nu lo mu bam mai a han hmuh chuan a inthiam lo hle mai. Keimahni avangin rethei takin hun a hmang a, pa tel lovin min hmeithai pui a, keini lah chuan a rilru natna tur kan belhchhah leh nghal chu a ni si a, ti rilru neuh neuhin ngawi rengin thingpui chu a lum a. A thingpui lum a so tep tawh ang tihah chuan a nu chu a lo harh a. Mate, i lo haw tawh a ni maw? Aw dam tak hian a nu chuan a lo ti a. Rama chuan engtin mah a chhang lo. Ngawi rengin a thingpui lum chu a nu a siam sak a, a pe a. A nu lakah hian a inthiam thei lo a ni. Zing dar sarih vel chuan Puite kawngka chu an rawn kik dawt dawt a, chutah Police hi an rawn lut ṭham ṭham ta mai le. Pui chuan, Enge ni ta, ka pu? a lo ti vat a. Police pa chuan, Khawnge Valbuanga hi? a han ti a. Pui chuan, Enge ni ta, ka pu? Nizan lam an tlaivar a lo la haw lo, a han ti a. Police pakhat chuan, Nizan lamah Pu Huliana dawr rawk a ni a, Valbuanga te thian zaho hi rinhlelh an ni a, man tumin kan zawng mek a nih hi, a han ti tawng mai a. Pui chu a mit deuh sulh hian a inhria a. Police ho chhuah hnu chuan Pui chu thutthlengah chuan a thu hnawk a, a rilru chu a nat mai piah lamah zah avang chuan a awm hmunah pawh chuan awm ngaihna a hre mang tawh lo hi a ni ber. Ramala chuan a nu chu hnem ngaihna a hre der mai bawk si lo. Amah ngei pawh chu A nu rilru tina vawng vawng thintu a ni ve tho bawk si a. Ngawi reng chuan a nu bulah chuan a thu ve reng ringawt a, chaw ei zai reng pawh an rel thei lo. Chhunah chuan Puii chu Police Station a kal turin an rawn ko a. A thiannu Veli chuan a kalpui a. Police Station an thlen chuan Valbuanga leh a thiante pathum chu lock up chhungah an lo khung ran a. OC chuan, Valbuanga nu maw i nih? a han ti a. Puii chuan aw ti chauhin a chhang a. Nizan lamah Pu Hliana dawr chu an lo rawk ngei hi a lo nia. Mahse, Huliana chuan court em em thlen ngai lovin cheng 2000 theuh an chawi chuan a ngaihdam mai tur thu leh tun hnuah erawh chuan ti tawh ngai lo turin police hote hnenah chuan a lo ti hi a lo nia. Puite tan chuan chu tlawka thu lawmawm chu a va awm lo em. Pui chuan Pu Huliana hnenah chuan lawmthu a sawi mawlh mawlh a. Tichuan bond te an sign zawh chuan police outpost atang chuan an inla chhuak ta a. Tlai lamah chuan Pui chu a inngaihtuah nasa hle mai a, an dinhmun chhiat zia te, retheihna leh harsatna hlir a tawh bik reng avang chuan Pathian hi a awm tak tak lo aniang a tih te thleng chuan a ngaihtuah a. Lal Isua ka belh ve chinah pawh harsatna lo chu hmachhawn tur ka nei lo anih hi. Ka fate ber lah chu min hmangaih let a hnekin ka rilru tina tur leh ka zahna tur bak min thlen ngai hleinem. Enge dam reng hi ka tan hlawkna? He khawvel hi chhuahsan ila ka tan a nuam zawk daih ang tia inngaihtuah lungpuamin nam chu a la a. Ngawi reng chuan thlanmual lam chu mi hmuh loh theih ang ber turin a pan ta hnak hnak a. Thlan a va thlen chuan a fanu Nawi thlanah chuan a thu hnawk a, Mate, ka van ngai thei tak che em? I nu hi i kiangah ka lo kal ve thei dawn ta lo a nih hi. Min ngaidam ang che aw. Dam reng ai chuan he khawvel chhuahchhan hi ka tan a nuam zawk dawn si a, tiin a tap zawih zawih a. Rei tawk fang a fanu thlana a thut hnu, khua pawh a thim tep tawh tihah chuan thlanmual chhaka hmawng kung lam chu a pan chat chat a. Hmawng kung zarah chuan a hnam hrui chu thlungin inawhhlum tum chuan a nghawngah hrui chu a han valh a. Chutih lai tak chuan a thinlungah chiang tak mai hian a fanu duat lai novin a thih dawna a thusawi, Ka nu, tap mah la beidawng suh aw, a tih ri chu a rawn ri ta tluk tluk mai. Ngawi reng chuan a ding vang vang a, chutah thil tam tak ngaihtuah chhunzawmin, Ka nawm duh vang leh hrehawm ka tawrh peih loh avang leh keimah chiah ka lo inngaihtuah vang lo ni. Ka fate hian kei lo neih dang an nei lo sin. Sual viau mahse kei talin ka hmangaih loh chuan tu hmangaihna nge an dawn ang ni? Miten an sual avanga hremna pek tuma an veh lai leh ralpui khelha an khelh laiin kei leh zel in ka tluk sawp san si chuan an tan khaw eng hmuh ngaihna awm tawh nang. Kei tal hi chuan khaw eng chu ka hruai thleng dawn lawm ni? Nge lungngaihna khuar khurum thuk tak a tla vawn vawn turin kei hian ka kalsan mai zawk dawn? Ni lo ve, chutiang ringawt in ka kalsan thei lo vang, tia inngaihtuahin a nghawnga a valh tawh hrui chu hlip thla lehin rilru thar nen haw a tum ta zawk a. Thlanmual lam a pan thlak leh hnak hnak lai tak chuan mi an lo kal ṭak ṭak a. Thlanmuala pui an rawn hmuh chuan, Heta hi a awm e, tiin an rawn au loh loh va. Chutah a thiannu Veli leh a fate pahnih bakah an thenawm khawveng te an lo lang ṭak ṭak bawk a. Khatia pui chhuak ta kha a lo haw mai loh avangin ram a ngaih tha zan lo chuan a nu Veli chu a lo va hrilh a. Khawthim thleng pawha a lo la haw loh avang chuan Veli ngaih tha lo chuan thenawm khawveng te pawnin an lo zawng ta hi a lo nia. Ruihtheih thil hi chuan chhungkua a va tibuai thin tak em? Han sawi mawi dawn viau thin mah ila a tawpah lungngaihna min thlentu a ni leh tho tho thin si a. A tuar lotu tan lah hriatthiam a har, a tuartu tan lah dawnsawn thiam hleih theih loh a ni lawih si. Tichuan, inawhhlum a tumna hmun leh a fanu an phumna thlanmual atanga in an thlen hnu chuan chaw te an ei a. Zanah chuan a thian Veli chuan Puii chu a awmpui chawt a. Veli chuan Puii hnenah chuan, Thiannu, i rilru natna chu ka hriatthiampui lutuk che a nia, ih maw? Kan rilru tina tu ber te hi kan hmangaih ngawih ngawih, sualin a nghaisak mek, chhanchhuah ngai ngawih ngawih te an ni asin. Chuvangin Lalpa ah i intih chak hle a ngai a ni. Hei hi hre reng thin la ka duh khawp mai. Lungngaihna ruam i zawh laiin Lalpan ṭahna ruam i tan kraws kawng a zawh tih hre chhuak fo thin la. Phur rit tak i phurh changin Lal Isua'n i tan kraws rit tak a phurh kha hriatsak ve reng thin ang che. I lu a hrehawmna hlingin a zem hunah che i Lalpa lu a hling lukhum theihnghilh ngai suh. I thinlung chhun anga a nat changin Lal Isua naka an chhunna kha ngaihtuah fo la. I nun ro ngawih ngawih a i hriat apiangin Kraws lera i chhandam tun ka tui a hal e a tih kha hre chhuak fo thin ang che. Mal ngawih ngawih ni a i inhriat apiangin mi fel Isua mah mang ang taka auin Ka pa, ka pa, engah nge min kalsan? ti a a mang ang au aw kha hre reng thin ang che. I nun a beidawn ngawih ngawih a, damthlak hlehna pawh nei tawh lova i inhriat hunin i nun theih nana A nun hlantu Lal Isua tan hian eng chen nge i nun i hman ve theih tih ngaihtuah fo thin ang che. Engkimah beiseina sang tak nei tlat la, hun lo taka siamtu min pek mahni nunna tih tawp mai hi a pamhmai lutuk i ti ve lo maw Thiani? I dam hian i hriat phak bakin i hlu a nia a han ti dap dap a. Pui chuan ngun takin a lo ngaithla a, Thiani, hringnun hi a har em a ni. Lal Isua kan neih chuan ama zarah harsatna te hi chu a kiang ve tawh turah ka ngai a. Mahse, ka tawngtai ve hle pawh hian chhanna hi ka hmu thei lovin Lalpa hi a reh vung vung mai si a. Pathian hi a awm tak tak lo aniang ka tih phah hial a ni, a han ti a. Veli chuan, Ni e, hringnunah hian kan duh dana thil a thlen loh avang hian Pathian hi awm ta lo ang hian kan ngaih phah fo thin reng a ni. Tin, Lal Isua zuitu kan nih avang hian harsatna leh buaina, natna te hi tawk lo tur kan ni bik lo va, Lalpa chuan mi tha te leh mi tha lo te chungah pawh in ang khat rengin ni a chhuah tir thin a, mi fel te leh mi fel lo te chungah pawh ruah a suh tir thin a ni, a han ti leh a. Pui chuan, Ka phur hi a rit em a, kei hmeithai chak lo tak hian ka phur zo ngang lo a ni, a han ti leh a. Pi Veli bawk chuan, Ti hian han ngaihtuah teh, Lal Isua khan phur rit phur lo turin min zirtir lo va, rit tak kan phur zawh theihna turin a nghawng kawl bat turin min zirtir zawk asin. Thawkrim lo turin min zirtir lo va, thawkrim te hahchawlhna a nih zia min hrilh mai zawk a ni. Lal Isua chuan na chunga damna a awm a, mittui karah vanram hmuh theihna a awm zawk a ni, a han ti leh dap dap a. Puii chuan, Kan rinna te hi a chak lo em mai a, Pathian hian min ngaihsak ta lo em ni chu aw, te hi ka ti rum rum thin, a han ti leh a. Veli chuan, Lalpa chuan kan chak loh zia a hria a, chumi avang tak chuan alawm mi chak amah chu bel tura min sawm ni. Tin, Lalpa hian min ngaihsak em em ang, fa thlabar mang ang au aw, tunge ngaihthlak sak lo ngai awm? Fa te chhantu ngaia mang ang au lawm lawm chu pa ten an thlahthlam thei ngai dawn em ni? Mihring chuan a thei a ni mahna. Mahse, ama nun meuh pawh hlut zo lova, kan tana hlana min hmangaihtu hian englai mahin min phatsat ngai lovang. Mari leh Marthi khan an nuṭa Lazara thih khan Isua lo kal turin an ngen a. Mahse, Lazara thih hnu ni li lai a liam hnuah chauh Isua kha an hnenah a thlen kha. Anni unau pawh khan Lalpa ngaihsakna dawng ta lo hialin an inngai ve ngei ang. Mahse, Lazara thih hma khan lo thleng ta se, Mithite kaithotu Lal Isua a nih zia miten an hmu kher lo vang. Lalpa ropuina miten a taka an hmuh theihna turin Lalpan ama mite chu a tan a dah hrang a, kan tan hian thil tha zawk leh ropui zawk min ruahman sak mai zawk a lo ni thin, a han ti a. Chu zan chu zan rei tak thlengin Pathian thu chu an sawi dun a, Pui pawh chuan harh ta huai hian a inhria a. Harsatna a chunga lo thleng te avanga Lalpa a han phatsan te kha Lalpa lakah chuan a inthiam thei ta ngang lo a ni. A thiannu nen chuan tawngtaina te an neih leh hnu chuan inmang tha turin an inthlah ve ta a. A tukah chuan anmahni hmangaih em em a tuamhlawmtu Pi Thaite nupa chu Puite inah chuan an rawn leng a. Pi Thai chuan Rama leh Buanga chu an zilh koh koh a. Ka fate ang tak takin i pahrima nen hian kan en cheu a, ka duh aiin i nu hi in tire thei lutuk. I nu chan ang hi in la chang ve thei a ni tih hre reng ang che u, a han ti a. Chutah sawi zawm lehin, Zak miah lova in ruih thlek bak bak lai khan thla khaw chhung pai che u a, tute tuia chawm sei liantu che u leh in ban a kai a, kal zirtir thin che u, in nu mittui in nuan tir thin asin. In nu aia ruihhlo in ngaihsak zawk khan in tluk pawha kaitho thintu che u leh in seilen hun nghakhlel taka thlir thintu che u, in nu beiseina tih bosakin beidawnna ruamah in nawr lut thin asin. In duh dan dana in nuna in chhungkhur ngaihsak lo lek a inkhawsak hian eng nge hlawkna in hmuh? Tuman in inchhung hi an rawn siam that sak dawn lo che u. Nangmahni ngeiin in siam that tur a ni. Nakinah in nu awm tawh loh hunah chauh em ni siam that in tum? Chutih hunah chuan a tlai lutuk tawh ang. Chuvangin hun tha in neih lai hian in nun hi siam tha turin ka duh tak zet che u ni, a han ti dap dap a. Rama leh Buanga chu an ngawi reng a. Pi Thai thusawi chu dik an tiin an nun chu siam that an tum ruh ve hle nghe nghe a ni. December ni 31, kum hlui thlah ni tlai a ni a. Ni tla tur chu a eng sen phut a. Tlang lamah leh hmun hrang hrangah te chuan kum hlui thlah liam tum nula leh tlangval te chu an tei suau suau a. Hlimlai par tlanin ka vanglai ni a liam hma hian khawi nge ni ti ni awm takin mitin te chu an hlim sarh hian a hriat a. Chutih lai chuan chhunzawm tur.